Awle, hei vawinia hian Pathian thu keimah keimah awm leh ka vei em em mai. Mite anga thu ropui tak ni lo mah se, hrilhfiahna ropui tak nei thei lo mah ila, a mamawhtute tana hlawkna a nih beiseiin ka rawn din chhuahpui ve dawn a ni a. Mihring lampang atang chuan ka zang khawp mai a, vawi duai lo ka inngaihtuah ve ni. Nimin lamah te pawh sual tih thaihna ni awm taka langin taksa lamah te chak lohna ten min han tlak buak a. Maherawh chu naktuk zing ka thawh a, ka taksa condition a zir a ni mai tiin thutlukna ka siam tawp a. Pathianin tul a ti niang, vawiin lamah chuan nuam takin ka tho a, harh vang takin ngaihtuahna pawh fim takin ka awm a. Chuvangin he hun hi hman ngei tul niin ka hria a, keimah tan ka ti a ni lo va. A mamawhtute tun huna harsatna hrang hrang khawvel an chhe dawngah hian a lo luan chhuah tawh vangin, a lo lan chhuah tawh vangin chung mitena Krista a thil tih theihna ropui an lo chana an lo hriat ve theih ngei na tur a nih beiseiin ka rawn ding chhuak dawn a ni. Awle, ka peh hel lo vanga tawi thei ang ber thusawi pawh kan tum ang a, amaherawh chu thinlung leh tih tak zet erawh chuan min lo ngaihthlak sak dawn nia. A hmasa berin kan thusawi tur thupui chu Krista a Pathian hmangaihna tih a ni a. Chu Krista Pathian hmangaihna tih chhungah chuan thupui then thum in kan then dawn a ni. Chungte chu Mizo Kristiante tisa leh thlaraua kan Pathian zia tih a ni ang a. Pahnihnaah chuan tun huna tun hun mekah a chhunga awm bungbel, Bungbel tih khan kan hrethiam maiin ka ring a, te dinhmun kan ngaihtuah ho bawk ang a, tichuan a pathumnaah chuan thil awmzia hre tura Pathian thurawn min pek tih a ni a, chung pathum hmangte chuan Pathian thu ngaihtuah ho kan tum dawn a ni. A hmasa ber atan Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithlang u. Daniel-a ziakah khan eh. Heti hian kan hmu a, Daniel-a bung 12 chang riat atang hian i lo ngaithlang u. Hriat chu ka hria a, a ngaihna erawh chu ka hre lo. Tichuan, kei chuan, Aw ka Lalpa, heng thil tawpna hi enge ni ang? ka ti a. Tin, ani chuan, Daniel, kal mai rawh, thu chu thup leh char a ni ta e, tawpna hun thlengin Mi tam tak chu an inti thianghlimin an inti var anga an lo tha ang. Mahse, mi suaksualte chuan sual takin an ti ang a, mi suaksual tumah-in a ngaihna an hre lo vang a, mi fingte erawh chuan a ngaihna an hria ang tih leh thupuan Bung 22 chang chang hei hi chhiar thui deuh chhiar ka duhna a amaherawh chu hun te a rei lohna turin tawi te in kan chhiar zawk ang e. Thupuan bung 22 chang Chang 12 atang hian, Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, kei Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh Kawngka ah chuan an luh theihna tura insufai te chuan eng a thawl e. Pawnah chuan ui te, dawithiam te, inngaihching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm a. Kei Isua hian Kohhran te hnenah heng thu hi in hnenah hriattir turin ka vantirh koh ka rawn tir a ni. Davida bulpui leh a thla arsi eng tak var parh chu ka ni, a ti a. Helaiah khan kan chhiar belh leh lawk anga chang sawm chang sawmna hi kan chhiar leh lawk ang e. Tin, ani chuan ka hnenah, He lehkhabu hrilh lawkna thute hi zep suh, a hun chu a thleng dawn tawh si a. Mi fel lo chu tih felin awm reng rawh se, mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin awm reng rawh se. Mi fel chu tih felin awm reng rawh se, mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng rawh se, tiin a hma ziakah khan min hrilh bawk a ni. Awle, a thu kan chhiar tak te Lalpan mal min sawmsak rawh se. A tul a nih chuan Rome ziaka mi hi kan chhiar leh turah ngai ta ila, Krista a Pathian hmangaihna tih kha hun a rei lohna turin tam tak kan chhiar teuh sa lo vang a. Awle, kan Bible chang chhiar tak ang khan. Daniela hnenah khan Pathian chuan hun thu hi a lo hriattir a ni. Amaherawh chu khatih hun lai khan zepa char bet tlat turin a hriattir thung a ni. Khatih hun lai khan Daniela thu leh hla kha hrethiama ngaihtuah kha an awm meuh lo a ni. Amaherawh chu thupuanah Krista lo lan hnuah erawh chuan Johana hnenah Engtin nge kan hmuh kha? He lehkhabu hrilh lohna thute hi zep suh tiin a lo puang chhuak ta a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Hallelujah! Kan Pathian hi van tha em? Vawiin ni ah hian Lalpa vantirhko leh a thlarau thianghlim hnathawh ina hre tura min tih hrethiam thei tur hian Zoram Kristian te hi eng lamah nge kan beng kan chhit tih hi i inzawt teng u miang. Awle kan thupui then pakhatna ah khan kan thupui chu Krista a Pathian hmangaihna tih a nih laiin thupui then hmasa berah erawh chuan Mizo Kristian te Pathiat zia tih kha a ni a. Chu chu kan rawn sawi hmasak rawn sawi hmasak kan tum anga Mizo Kristian te Pathiat zia tih hian tam tak chu inrilruhna mai thei. Kei ngei pawh hi telin ka lo van pachhe em? Tisa leh thlarau ah hian ka lo van pachhe em tih hi Ka inhmu chiang hle mai a, ka zak a ni. Mihring mimal hmingin sawi lo ta ila. Thlarau lamah pawh thil mak, thil danglam rawngbawlna dangdai deuh hlek hlek Zoramin kan han tawng a. Tin, taksa lamah ni se hrileng leh inkharkhip harsatna hrang hrang sorkar meuh pawh a duh ang ti thei lo khawpin Chu taksa lama hrileng avanga harsatna chuan a nuai mek a ni. Chu tisa leh thlarauva kan tawn ngai loh, kan chan loh khana thil lo chhuak chuan Zoram Kristian te hi kan lo van pachhe em tih hi min rawn hai lang ta a ni. Aw, ngaihtuahna dik leh thinlung thianghlima Lalpa a innghat tlat tan te erawh chuan kan va a va han van neih thlak si em tih hi ka sawi duh a ni. Tununah hian ka lawm a ni. Amaherawh chu ka lawm avang hian kei hi ka lo fel bik tihna a ni reng reng lo. Tisa leh thlarauah ka lo hausak bik vangin ka lawm tihna a ni lo. Ka Pathian zia tun hunina min rawn hai lansak avang hian ka lawm a ni. Chuvangin Zoram mipuite a bikin Kristian Khawvel ram dang hnam dang te Kristianna kan sawi dawn lo. A chhan chu kei hi vawinia hian mi fing leh mi thiam mi fel ka ni lo a. Keimah atanga ka zir chhuah, keimah a Pathian Thlarau Thianghlim hriat tin a leh hnathawh te, min kaihhruai dan te atang hian engkim rawn sawi ka tum zawk chauh a ni. Ka hriatna beitham tak hi min lo hmusit mai lovin, sawi leh selna tur min zawn sak lovin, Pathian Thlarau Thianghlim duh dan zawka in ngaihtuahna te min lo hawn sak turin kan ngen nawn leh duh cheu a ni. Tichuan Zoram Kristian te chu kan Pathiat zia han en ta ila, Thlarau lamah pawh kan hmelhriat vak ngai loh thil kan han tawng a. Chutah zet chuan kan rawngbawltu hrang hrang kohhran a ni emaw, kohhran loh a ni emaw, Thil a nihna ang taka thutlukna siam ngam, rawn ding chhuak ngam hmuh tur kan vang hle mai. Tichuan a siam ngam awm chhuna te pawh kan inthuk ru a, miten a dik an hria ang tih hlau ni awm takin. Tichuan taksa lamah pawh ni se, hetah mi intisa dan atanga thil a chhut chhuah te chu thlarau thialim kaihhruaina hnuaiah chhan let a, Thil a nihna tak sawi ngam si lovin kan biru a ni. Chuvangin tun hunah hian aw kan nu leh pa, kan pi leh pu, kan hma a kal ta te kal tlang khan Pathianin min hruai chhuak tawh dawn lo tih hi chiang takin a lang tain ka hria. Bible a kan hmuh angin lungte tal a avang a tih ang khan tun hunah hian tute nge lungte te chu Tute nge engmah lo mai pawh Lalpan a thlang a, chung mite kal tlang chuan kan ram Kristianna, Krista kan rinna hnufual taka kal hne hne hi khoh tak leh nung taka kaltir a duh a ni. Chuvangin keimahni nihna hi in en ta ila, kan lo van pa che em? En teh u, nakum te hi tisa tak pawhin i suangtuah ngam em mi? Kan suangtuah ngam em mi? Thlarau lam thil tak pawhin hun rei lo te lo kal leh turah pawh engtin nge ni ang, eng decision nge kan siam, eng thutlukna nge kan siam tih kan hrethiam hlei thei lo a nih ber hi. Rawngbawlna kan intlan siak a, a tha, a tha lutuk a ni. Amaherawhchu chu kan rawngbâwl dan te in en ta ila, Mahni inawm tlei zawngin em mi? Kan lungawina turin rawng kan bawl ta em mi? Keimahni intihhlim nan rawng kan bawl ta em mi? I in en ang u miang. Damlo te tidam tur leh thinlung leh an thlarau leh rilru leh taksa a hliam tuar mek te tihdamna atan rawng kan bawl tak zet em? Kan kut te hi Krista kut, kan ke te hi Krista ke. He kan taksa ngei pawih a mamawh tu te tan Engtiang takin nge kan hlan phal? En teh u. Kan sil leh fen te a van mawi dangdai ta em? Kan khawsak dan te, kan kalphung te hi a nihna takah chuan maw kan Pathian rilru hi a na ve asin. Chawngei dan dik kan hria, rawngbâwl dan tur dik kan hria, Bible-ah a inziak ngek nghuk. Chuvangin tun hunah hian Zoram Kristian te tisa leh thlaraua kan Pathiat zia hi Tumah mawhpuh tur i zawng lovang u, ka rawh u. Ka khawi laiah hian nge ka lo la pachhiat em em le? Enge ka hlo va, enge ka hloh loh, enge ka zawn tih hi i inngaihtuah tlang ang u miang. Ka sawi kim thiam dawn lo. Ka la tim deuh hlek a. Ka chhung, kei leh ka chhungte zingah chuan Na tak pawhin ka sawi ve, amaherawh chu tun hunah hian a nihna ang tak pawhin ka sawi ngam chiah lo a, min lo hrethiam dawn nia. Amaherawh chu kan za vaina ngaithlatu tena kan hriat atana ka duh ber mai chu kan Pathianna lai hi ka rawh u i hai chhuak ang u hmiang Thlarau Thianghlim hruaiin Mi rethei kan nihna lai hi i hai chhuak ang u hmiang. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna laka ta retheihna ta hi tunge min chhan chhuak thei ang titute hnenah chhandamtu a thleng si a. Chuvang chuan kan Pathianna kan retheihna kan hre thei lo a nih chuan aw tuna kan hrileng te hi maw a van lawmawm tak em ka ti. Ka cho vang a ni lo. Kei leh ka chhungkua hi chuan kan cho mawlh lo a ni. Rei lo te ei leh in tur pawh a nihna takah chuan kan chhek khawl ve thei lo. Mi pek khawm chawk. Mite kal tlanga Lalpa min ngaihtuahna leh Lalpa min enkawlna ringtu kan ni a. Tisa zawnah chuan ka cho lo. Amaherawh chu tun hunah hian aw ka lo Pathian zia mahni hi ka inten ngawih ngawih mai ni. Kum sawm chuang piantharna ka lo chang ve tawh a. Chuti chung chuan maw tisa leh thlarauah hian ka lo van pache em. Mi lungngai mi mang ang ka hmuh in, Aw, lungngai suh u, chu zawk chu a ni tiin huaisen taka anmahni kaihruai thei turin nun nghet puitlinna ka lo la nei lo te hi ka zak a. Tichuan, ei leh in thu hla ah pawh ni se, mahni into delh hlei thei lova ka lo la awm te hi ka zak a. Chungte vang chuan ka rawh u kan za vai mai hian Kan Pathianna zawn hre turin Thlarau Thianghlim i dil ang u hmiang. Lalpa min ti harh leh rawh, Lalpa thu sawi rawh tia kan chan khan i hi a dik lo a ni mai lo maw? Kan chan khan hi kawru i ti danglam ang u. Pathian mi rethei mai ka ni e, nangmahna min tanpui loh chuan kal ngaihna ka hre lo tia. Mi rethei, engmah reng reng nei lo kan nih zia kan inhriat tharna ah engkim ti theitu Isua Krista Pathian hmangaihna chu a taka changtu kan ni thei dawn a ni. A pahnihna chuan tun hunah a chhunga bung bel tih a ni a, tun hun mek hian ngaihtuah ta ila. Tun hun mekah hian ringlo mite kan sawi dawn lo, sawi ka tum lo. Amaherawh chu maw, vawinia hian ringlo mite hnenah chanchin tha puang dar tur pawhin tun hun meka Lalpa neitute bung bel te chu engtin nge kan awm? Bung bel thianghlim nge kan nih a, bung bel bawlhhlawh tih fai ngai tih zawk hi kan in en a ngai a ni. Tumah kha va en suh u, midang ta ta en a ngai lo. Keimahni hi Krista avangin Pathian fate tih kan ni a, Krista tlanna avangin, khawngaihna avanga chhandamna avangin, chu chu rinna avangin Pathian fate kan lo ni ve ta. Amaherawh chu Pathian fa nihna neitu ni si hian, Eng bawlhhlawh nge kan la kai? Silfai kan ni tak zet em le? He chhandam kan nihna hi maw kan thlarau tan chauh a ni lo asin. Kan rilru tan chauh pawh a ni lo, kan taksa a famkim a tih thianghlimna tur a ni asin. Aw! Engtin kan tih ang? Ministry ni emaw, kohhran a ni emaw, team a ni emaw, eng pawh ni rawh se. Chutiang anga kan activities, kan rawngbawlna, kan va chet chhuahna zawna kan tih tur tha taka kan va tih ringawt hi thianghlimna a ni tawh lo. Keimahni chhungril lamah hian he ka ngaihtuahna Krista hnung ka zuina kawngah hian eng rilru nge ka put? Za a za a vai a pe phal chungin Krista hi ka zui em? Nge nia, ka duhna chinah Isua Krista chu ka zui a, ka duhna ka duh dan chinah he khawvel thil te chu ka keng tel bawk. Chu zawk chu inngaihtuah a ngai a ni. Tun hun mekah hian Lalpa bungbel te hi intithianghlim turin Kan Pathian Thlarau Thianghlim chuan a mite min ko mek a, mahni kan inhriat chhuah theihna turin leh kan la bawlhhlawhna lai leh kan fai lohna lai te tih thianghlim kan nih theihna turin Pathian chuan kan hnenah a Thlarauvin thu a sawi a ni. Heng ringlo mite nena ang khata kan tuar hi maw? Ui, a liam leh mai ang tih hi ka van hlau tak. Heti mai a, he hri te hi kan tih rem leh mai chuan, a rem leh mai chuan a pawi dawn em mai. Chuvangin mahni theuh kawru i in en tawng u miang. Khawiah nge kan awm? Engtiang taka bawlhhlawh nge kan nih? Eng chenin nge Krista chu kan lo zui a? Krista tan kan eng ang hian eng angin nge kan lo inpek tih hi mahni i in en fiang u. Chutah chiah chuan Engtinge ni china Bible-a ziak kan chhiar ang khan, Mi thianghlim chu tih thianghlimin awm reng rawh se, a ti. Mi bawlhhlawh chu tih bawlhhlawhin a awm reng tawh dawn asin. Chuvangin tun hunah hian he inkharkhip te, hun harsa te, hi a liam anga kan nunphung pangngai anga va nun leh mai tuma he hun hi kan lo hmang liam mai mai a nih chuan hmasawnna tisa leh thlarauah kan nei dawn lo. Chuvang chuan ka rawh u, he hun hlut tak mai hi i hmang tangkai ang u. A nihna tur angin Lalpan a mite tan chuan maw malsawmna chantirtu ni turin a mite tan chuan mah hman ropui tak a ni tih hi i hai lo ang u. Tin chumi zawnah chuan Lal Isua Krista ringtu, Pathian nung ringtu, Lal Isua zuitute hi a va zahthlak ve. Taksa tak pawhin a va zahthlak ve. A thuah chuan kan thusawite chu a ropui ngang mai. Amaherawh chu tisa zawnah hian kan la awm tlat lo a ni. Hmeichhia ka ni, awm nem te ka ni, engmah neih ka nei lo. Felna leh thianghlimna kawngah pawh ni e. Midangte cho ngam turin fa ka famkim bik hauh lo. Amaherawh chu hei chauh hi ka sawi duh chu. Aw kan ramah hian tisa tak pawhin mahni mamawh intodelh tur hian enge kan tih ve tawh le? A nihna takah chuan Pathian thu, Pathian rawngbawltu leh Pathian nung petu kan nih chuan kan taima tur a ni. He kan kut leh ke ngei pawh hian hna rum a thawk ve tur a ni. An nisa hel zawngin a kal tawh tur a ni lova, a tih duh dahna leh thlan beka thlan tui luang i hel zawngin a kal tur a ni hek lo. Chuvangin a famkimna kan chang theuva tih a nih ang khan thlarau rilru taksa hian Lal Isua Krista kan rinna hi kan tih famkim a ngai ve tawh a ni. Chutah zet chuan tuten nge ti famkim thin tih chuan a pumpuia Krista tana inpe te chu mi eng ang pawh ni rawh se Lalpan a duh dan angin a hun zelah a ti thianghlim mai a, a ti famkim mai a ni. Kei ngei pawh hi maw mi zawng zawnga mi bawlhhlawh ber ka ni hialin ka ring. Amaherawh chu Vawi leh khata intih thianghlim ka tum vak chuan keimah ngei hian ka tlin lo. Ka rumpui thin. Amaherawh chu Lalpa min ti thianghlim ang che tih a nitin a, ka bawlhhlawhna a hnena kal hlan apiang leh ka bawlhhlawhna ka sualna hai lana awm apiangin Lalpa hei hi a ni ka la bawlhhlawhna chu, hei hi a ni min ti mualpho leh thintu ka mizia ka nungchang. Ka ti a, tichuan zawi te tein tul a tih angin min ti thianghlim mai thin. Tichuan taimak hi a pawimawh em em mai ni. Bible chhiar leh tawngtai i peih em em ang khan he i taksa tak pawh hian maw he i taksa mamawh ngaihtuah tur hian i taimak tel ve ngai nia. Chu chu tun hunah hian ka sawi duh. Isua Krista ringtu. Hna pawh thawk lo, engmah tih tak tak pawh nei lova kan tei mai mai hi a hun tawh lo a ni. Mahni i inngaihtuah tawng u. Mahni inngaihtuah thei turin Pathian hianin chatuan atana Aa, chatuana vanram, chatuan atan vanramah kan lawmman chauh hi lawmman min pek tum a tum a ni si lo a. He khawvelah ngei pawh kan kut kawih te, kan thil tih, kan hawina lam apiangah mal min sawm a duh a ni. Chu mi atan chuan thlarau leh taksa hian ṭan kan lak a ngai. Hmun kan siam a ngai takzet a ni. A ṭul a nih chuan chempui pawh hum ve mai rawh. Eng pawh ti rawh, a ṭul chuan Bible nen pawh ka i kal chhuak leh mai ang. Hnathawh kawr hak hreh ngai suh. Nalh taka suit hak i suit hak hun a nih chuanin nalh takin inchei la. A ṭul a nih chuan bal tak leh aa thawmhnaw chhe tak inbel a ngaih pawn inbel mai rawh. Chutiang anga nihna nih neih nih ngam a hun tak zet a ni. Tun hun mekah hian Lalpa bungbel, Pathian fa duh laite, Kan famkim lohna leh a rilru kan tihnat fo na leh min hruai tumna hmun kan thlen theih lohna chhan hi enge a chhan tih inngaihtuah a ngai tak zet a ni. A pathumnaah chuan thil awmzia hre tura Pathian thurawn kan ngaihthlak hun a ni. Chun hunah hian ni e, enge tunlai thil awmzia hi? Hmanah chuan maw? Pathian hian tuna hun kan tawng mek hrethiam tur hian tumah hriatna a la neih tir lo. Amaherawh chu tunah chuan a thlarau thianghlimin tunlai thil awmzia hrethiam thei tur hian kan thlarau mit min tihmen sak a, kan thlarau beng min hawn sak tawh a. Chuvang chuan kaw rawh u tunlai thil awmzia te en hian chu mi chu chu mi chu chu mi chu ti tawh lovin Lalpa leh keimahni inkarah hian tun hun hi enge tih hriat tum ila. Aw Pathian hian thurawn min van pe nasa tak ka ti thin. Zanah pawh hian maw ka muhil mut hilh te ka ui thin. Ka suang tawh a, ka ngaih tawh a. Engtinge naktukah enge kan tih ang? Hei keini chhungkua chu min hre min hre vak lo mai thei a, insawi pawh ka tum lo. Kan chhungkua chu mi za leh tlem vel kan khawsa ho ve nawl nawl a. Nitinin a thenkhat chuan Bible class an nei a. Tichuan chawhngeiin class an lo nei ngar ngar a, Monday to Saturday inkar zawng. Tichuan khami nia class nei lo te kha a tul tul thawkin kan insem darh thin. Naktukah enge kan tih hmasak ber ang? Naktukah enge kan thawh ang? Naktukah enge lo thleng leh dawn tiin Zan lamah te hian ruahmanna neih a ngai thin a, chutiang atan pawh chuan engkim mai hi thlai chi tlak hunah a rah seng tur i zawng a nih chuan i tisual ang. Chuvangin tun hun hi maw thlai chi chu keimahni ah tuh in a awm tawh a, tunah chuan a than lenah a lo rah chhuah hun ve tawh a ni. Chu chu Lalpan hrethiam turin min duh a ni, a mite hi. A fa te hi, a chhiahhlawh te hi, a bawih te hi. Chuvangin, tun hunah hian engtiangin nge kan awm dawn? tia Lalpa zawt a, Lalpana englai pawh a thlarau a, maw? Hriatna tura beng nei chuan hre rawh se a tih kha. Amaherawh chu beng nei lo tan chuan hriat a harsa tawh dawn, a harsa telh telh dawn. Chuvangin beng kan nei tawh, hriatthiamna kan nei tawh. Hei hi a nih dan tur angin, a hriat tur dik tak hre turin kan Pathian lamah te chuan i hawng nasa leh zual ang u tih hi ka sawi duh a ni. Hei vawinia he channel neitu hi ka fak khawp mai a, lawmthu a chungah pawh ka sawi duh. Krista atana a ka a ke pen theihna nia a hriat, talent tha tak a neihna te chu duh se chuan hmanah chuan keini te pawn kan be ve thin. Maw mi tam tak tan mi tam tak hnenah sumdawnna eizawnna atan a hmang thei. Mero chu vawiin niah hian ropui ka tih deuh mai chu ama tan hlawkna zawng tawh lo va, cheng chuti zat a ngai a ti tawh lo va. Engkim a thlawnin midang tena malsawmna an dawn theihna turin he a talent neih ropui tak mai, a engkim mai, a chhungkua, a bungrua te Lal Isua Krista tan a hlan hi ropui ka ti. Chuvan kan phak tawkah hian Lalpa min koh dan a inang lo. Lalpa min kohna hmunah erawh chuan midangte chanvo en tawh lovin, aw talent peipun chungchangah pawh kan hriat kha ti rawh u. Talent pakhat chauh neitu khan a peipung thei hleinem. A tlem avang ngawt hian a hau tak lo a ni miah lo. A tam avang kan mawhphurhna a san avang hian hlen theih loh a ni lo tih kha a chiang ti rawh u. Lalisua ngeiin a tehkhin thu a sawi kha. Chuvangin. I chungah Lalpan eng ang mawhphurhna pawh lo dah se, amah nen chuan engkim tih thei a ni tih hi i hre thar leh ang u. Kei ngei pawh en teh u, mi a zawnga mi tling lo ber, mi chak lo ber tisa leh thlarauah pawh, khawvel finna zawngah pawh engmah chhuan tur ka nei lo, sum leh paiah te engkimah. Amah erawh chu mawhphurhna Lalpana min pek hi Ka kova a nghah, he ka taksa ngei hmanga tih a duh hi ti turin ka taksa chu ka hlan a. Tichuan ka famkim lohna leh ka tlin lohna te chu nitinin min hrilh a. A chang chuan Thlarau Thianghlimin ka thinlungah min hriatfiah tir a, a chang chuan mite hmangin ka chawkil pui ngei te hmangin mi tling lo ka nihzia min hailan sak thin. Kan Pathian ming fakin awm rawh se. A tuar zawng a na thin. A ni pawh enge a nih bik tih chakna hian ka khat thin. Amaherawh chu maw a chang chu ka lo ti leh hman thin a, ve mai mai chuan leh te pawh ka ti ve thin. Mahse, hun an liam hret a, amah kha amah khan min ti reng reng hleinem. Amah zawk kha Pathian hmanrua a ni. Aw ruatpui tlin lohna leh fel lohna hi tih mualphova kan fai vek a tu vangin Chu mi chu kha mi kha hmanrua a rawn hmang mai zawk a ni tih hriatthiamna hi min neih tir thin a. Tichuan mahni hian zak ngawih ngawih in Lalpa hnenah thupha ka chawi a, ngaihdam ka dil a. Lalpa ka chak lohna zawnah hian chak loh nawn ka duh tawh lo. Ka mualphona zawnah hian tih mualpho nawn leh che ka duh tawh lo. Chuvangin Lalpa. Nangman chatuan atana min kaihruai tum dan remruatna fel tak nu pum chhuak a awm lai tang khan i nei tawh a, chutiang ang chu mi kawng chu zawh thei turin min hruai zawk ang che ni tinin ka ti thin. Ka tawngtai thu te hi maw mi fel tawngtaina hian ka tawngtai ve ngam tlat lo. Chhiahkhawntu Farisai ang mai khan bawlhhlawh la tin rengin a bawm khah ka ni. Amaherawhchu vawiin ah hian mi in in. Inngaitlawm apiang te chu chawimawiin an awm ang a tih kha vawinia hian keimahah pawh hian a thleng dik thin ka ti a, ka phu lovin ka phak loh ka tlin loh ngawih ngawih tur rawngbawlna ah chuan vawiin ni thleng hian Lalpan chhuan chhamin min awm tir lo. Amaherawh chu engmah pawl a bawkin a a sawi ang khan engmah nei lo angin engkim ngah siin a ti thung a ni. Chang chuan kan buai ve teuh ti rawh u. Lockdown ten ni dawn a inkhar khip ten han ti a. Engtin nge niang kan ti ka naute nen ro kan han rel kan han committee nei nei chuang lo chuan kan committee na pawh chu maw a takin kan pawh zui thei chuang lo. Mahse Lalpan a mite tan vantirh koh a lo ruat thin a. Tumah hriat loh daikil kar a awm mah ila kan Pathianin min hriat chuan a van lo tawk em. Vawiin ni thleng hian ngeiin kan la awm bik lo. Engmah nei lo ang, mahse mi tam tak ti hausa siin vawinia hian chona ka rawn siam duh ni. Kei leh ka naute hi khawtlangin a induh tawh loh te kan ni thei, kan lo ni tawh thin. In lo ngaihsan tawh loh te kan ni thin. Chutiang hlir chu kan awm khawm a ni. Amaherawh chu, vawinia hian Krista a Pathian min hmangaihna hi a lo ropui em a, chu mi avang erawh chuan he kan ram kan hnam damna tur leh Pathian thil tih theihna lo thlenna tur hian zah pawh sawi lovin chanchin tha hi kan rawn puang chhuak zel dawn. Kan rawn nunpui zel dawn. A duh chuan min lo nuih rawh u. Amaherawh chu in nuihna phenah khan ei tur Lalpan a peng cheu tih ka sawi duh ni. Min ngaisang turin kan beisei lo che u. Amaherawh chu kan ngaih in ngaihsan loh tak tak te hnenah hian in duh lai engkim pe theitu tur Krista hmel a lo lang ang. Chu chiah chu ni kan inchhuanna leh kan innghahna chu. Keini chu lang tur kan ni, tlatlum tur chu Isua Krista. Chu chauh chu vawinia hian Zoram Kristian te hian i zawng ang u hmiang. Thil a lo thleng a ti rawh u, hmu thei a thil lo thleng te hi en tawh suh u. Hmu thei a thil lo thleng phen a hmu thei lova Pathian thil tum zawk hi enge tih hriat i tum ang u. A van tha tak em chu zawk chu. Aw! Nun hi thlarau lam thil a ni tiin Rome ah chuan kan hmu. He hring nun zawng zawng hi ringtu pawh ringlotu pawh thlarau lam thil vek a ni. He taksa hi Pathianin ama anpui a siam a thlarau thianghlim chuan he taksa hian nunna thaw thaw lut a, chu chu mihring chu minung a lo nih phah. Chuvangin mihring zawng zawng hi minung kan lo ni a, thlarau thi, thlarau lam thil vek a ni. He kan taksa hmuh theih hi chu rei lo te tan cho a ni. Chuvangin nun hi thlarau lam thil a ni tih hi i ngaihthah lo vang u. Chatuan daih lo tur tisa thilah hi chuan ka rawh u, i inham buai tawh lo vang u. Mahni ah chhuan chhamin kan awm dawn a. Ka biak hre em em mai pakhat, mihring mihrinna pawh keini ngaih keini lakah chuan khitan awm a ni. Tichuan a hma kar pawh khan ka hel ka hel a ka rilru chuan phone ah te pawh hming kan hmet chhuak a, mahse ka dah leh thin. A tawpah chuan tuk khat chu zing dar riat leh chanve velah umm ka tia ka kan dial pawp a, a lak loh chuan Lalpan tul a ti lo ni mai a, a lo la anih chuan ka sawi pawp ang ka tia. Rei lo te ring a lo la a, kan sawi a, tichuan e vawiin chhunah lo kal rawh u a ti a, tichuan kan han kal a, chutah chuan maw ka hnenah sawi lo, mi hnenah phone a sawi lai hi ka va hre pha nih chu. Ruatpui hian englai mahin a harsatna a rawn sawi ngai lo a, min be ngam ngai lo. Hmaichhan chu sawi loh phone ah pawh hian min be ngam lo, mahse ni min tuk ka tho chu. A ti a, a testimony lo sawi a, cheng khat mah kan nei lo, dawr kan hawng thei si lo a, mahse rinna in vawiin chu dawr kan hawng ang tih beiseiin lo kal rawh u ka ti ve tawp a, kan veng kan kawmthlang zawng zawng kha tlawh pawh theih loh khawp a hri ina a tih buaina a nia, kan inhawn theih pawh ka beisei chuang lo, merawh chu ka fapa in ka nu lungngai suh kan inhawng anga pek tur kan nei ang a ti a, Tichuan, tunah chuan hei pek tur kan nei ve ta tiin kar khat daih kan ei leh in tur buhfai te kan leina tur kha min lo pe ta a ni. A van ropui tak em. Chutiang zel chuan vawinia hian hausak luat tum hian retheihna ah min hruai lut a. Retheihlo lutukna hian a aia retheihna ah min hruai lut a ni. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista Pathian hmangaihna kan hnena Thlarau Thianghlim a lo thleng hi ka rawh u. Zah tun hunah hian chu chauh chu keimahni ah hian siam puitlin i tum ang u. Nichina ka rawn sawi tak ang khan Hei Pu Siama te nen hian Lalpan rem a tih chuan kan sawi ho zel ang a, tun hunah hian lungte tal a avang tih hun kha a lo thleng ta. Kan nu leh pa, kan pi leh pu fel tak tak te chu vawiin leiah che chhuak tur chuan an kum te a lo tam tawh a, an hriatna pawh a lo che mawlh ve tawh. Chuvangin keini ṭhangthar in fanu in fapa te hnenah thla ka thlarau chu ka leh ang a, ka thu te an hrilh ang a tih kha. Chu chu a takin Lalpan a thlen dik tir hi ka beisei tlat a ni. Chuvangin, mitin te thinlung hawng ila, kan Mizo a bik takin Mizo Kristian te hi kan van pachhe tak em? Khalai kha tlem kan let leh lawk tih ang. Aw, Rome ziakah khan Rome bungria chang 31 ah khan a inziak kuau mai a. Tirhkoh Paula chuan chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa pawh zuah lova kan za aia petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe lovang em mi? a ti a ni. Chu chu tlem kan sawi zau luk ang e. Aw tunah hian khutah kan zirlaite zingah pa pakhat a awm a, palian pui mai, a hming ka sawi lovang a, Thenkhatin in lo hriat palh takin chu chuan zar kutah khianin ei chawp dawr lian pui mai an nei a ni. In hre fur ang. Chu chu an dawr a nia. An dawr a ni, an ta a ni. Amaherawh chu amah ber kha nun a uluk lo avangin an dawr a bungrua ah khan ka fate ho hnenah dawr lian pui mai kan nei a, in lo kal hunah chuan maw in duh duh ka peng cheu a ti a ni. Tichuan naupang te lawm zawng tak dawr te a lo nia, mart lian tak mai a nia. Naupang te ka fatin an lawm em em a, tum kha chu ka tel lovin tu in emawni han hruai a. Chutiang anga a neitu pa, a neitu te zinga an fapa te zinga pakhatin a lo tih vang khan chocolate lian chi kan lei theih ngai loh te kha a lo pek beiseiin an han kal a ni. Amaherawhchu an han kal ta kha An han dil a, mahse ni chuan, Mate, Mate te u, cctv an vuah tlat a, chuvang chuan engmah ka pe thei lo che u ti. An dawrah khan a lo thu lo em em mai ni. Mahse kha dawr kha an dawr chu a ni ngei alawm. Chutiang chiah chuan keini pawh hi vawinia hian Krista a Pathian hmangaihna avang hian thil zawng zawng hi kan ta a ni a, sual hnehna leh he khawvelah ngei pawh kan din khawchhuahna tur hian engkim tih theihna hi Pa Pathian chuan a Fapa Isua Krista zarah min pe a ni. Chu thuneihna leh neitu nihna chu nei mah ila vawinia hian. Chu neitu nihna avanga kan chanvo pa ang chhunga mi chu maw? Vawi khat pawh hi kan chanpual tur pakhat pawh hi thenkhat chuan kan la thur chhuak hlei thei lo a nih hi. Isua i ring em? Ring e, chu kan ni vek alawm. Ameruk chu khawnge i rin Isua Krista avanga i hlimna lei thlamuanna te chu, i lungawina te chu, engkimah lungawi zel ka ching tawh si tih nun te chu khawiah nge an tia? Keimahniah hian miten hmuh tur an lo la hmu tlat lo. Engvang nge? A neitu ni si khan maw? Tih loh tur, ngaihtuah loh tur kan tih avangin kha chhungkua A chhungte tan khan thil tangkai a ti ve lo a, zu a in a, a rui reng a, pawisa a la a, RV ah kal a, a rui nawi a tikhan home ah te center ah te dah kual a ngai reng thin a. Chuvangin an chhungkaw bungrua leh thil ah khan thuneihna leh lalna pakhat mah a nei lo. Mahse a neitupa chu ni ve tlat. Chutiang deuh chuan kei Zoram Kristian te pawh hi a nawlpuiin Pathian fa nihna hi nei tawhin chang tawh mah ila, thisen zarah thiam chang ni mah ila, kan Pathian nen ata kan rochan ai, tisa leh thlarauah he khawvela leh chatuan atana kan chanvo hi a nihna tur ang tak hian kan va han chang tlem em. Chuvanga chuan alawm ringtu Pachhia kan nia. Ringtu khawro kan ni a, ringtu awm lo, ringtu thil tih theihna nei lo ang maiin ringlo miten min zuam ta nih hi, min ngaisang thei lo va nih hi. Chuvangin kan nihna dik tak, Lal Isua Krista vanga Pathian fa kan nihna, Krista zara roluahtu kan nihna, kan chanvo leh kan chanpual te chu he khawvel atana Lalpana a ruat ang chang zo tur leh chatuan atana lawmman chang thei turin tun ai nasa zawk hian mahni intih thianghlimna kawngah hian taimak i chhuah leh zual ang u. Sual lakata intifihlim tur leh intithianghlim turin mi a misual te chuan tun hun hi an hrethiam dawn lo. Amaherawhchu chu Krista rinna avanga Thlarau Thianghlim aw ngaichang a, chu Thlarau Thianghlim duh dan zela ke pen te erawh chu an lo thianghlim deuh deuh ang a, an lo mawi ang a, an lo it awm telh telh dawn. Tichuan nakinah tun aia hrehawmna hi maw he khawvel an che dawng hian a la rawn luak chhuak leh dawn. Tawng mawi loah min lo ngaihsak lo ula, tuna kan tawh te hi chu maw a ve lek chauh a la ni dawn a nia. Tun aia harsa zawk khirh zawk hi he khawvel an chhe dawng chunga thuneitu Diabola hian a la rawn chhak chhuak dawn. Setana thil tih theihna hi Krista rin lohna apiangah a rawn lian dawn bawk a. Chuvang kan ramah ngei pawh hian kan Kristianna Krista kan rinna lo dazat ta avangin chhung tinte chu ruihhlo hmangin Setana chuan min luh chhuah a. Sum leh pai thianghlim lo duh mai na in min luh chhuah tawh a ni. Hei hi maw khawvel changkanna ina tunlai khawvel ina a ken tel ringawt a ni lo. Pathian ṭih lohna apiangah sual a zalian. Aw, Pathian ṭih lohna apiangah sual a zalen. Kan inkhawm kim vang ringawt hian Setana'n min hlau reng reng lo. Thil tha kan tih ve avang ringawt hian Setanan min hlau reng reng lo. Krista ah chuan kan awm em? Kan innghat em? Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat ula tiin kha kha vawinia hian kan innghahna a ni em? Chutiang ang chu kan innghahna a lo nih loh thin avangin lei lama thil awmah kan rilru a lo innghat thin a. Chuvangin lei lama vawiin nia phuar ve loh thlarau sual leh Setana tirhkoh te hian lei lama innghat ringtu intisi te chu min luah min luah khatin min kalchilh mek a ni. Chuvangin inngaihtuah chiang ta ila. Sual a punna apiangah khawngaihna a pung tih te pawh hi uluk takin ngaihtuah ta ila, engtiang pawhin Krista hretu piantharna chang tawh si, sualah lo tlu lehin lo a sual tuipui chuan min lo chim mahse, min chhan chhuak thei lo tur khawp hian he chhandamna hi a nep lo asin. Lal Isua min chhandamna hi. Lal Isua chhandamna hian sual thuk ber atang pawh a chhan chhuak thei. Chuvai kan Zoram hi maw nang leh kei intih thianghlimna leh Krista beiseina avang leh rinna avang hian kan ram hi a la dam leh thei a ni. Tisa leh thlarauva a la awm takin a awm leh thei, siam thar a ni leh thei a ni. Chuvangin kan ka te chuan thu dik tak lam, thu tak lam puang chhuak tam se la. Kan kut leh ke pawi chu lamah chuan kal tam sela, tichuan kan ram hi a dam leh dawn. Ngatinge kan ram hi a dam lo tih kan hriat? Aw ni e, mahnia pawh hei eng nge ni WhatsApp group hrang hrang a media lamah te pawh aw Zoram Evangelist te leh Speaker te chuan kan ram chu Pathianin a hrem dawn tih ringawt hian buaipui a sap ram America te chuan kan ram Lalpan min ti dam leh dawn an ti zawk ka kan va inang lo em an tia. E ngaw rawh u, ngaw rawh u. Chuti ngawtin thiam in chang thei bik lo tiin ka rilru chuan a chhang a ni. Kan dam loh nei kan hriat phawt loh chuan maw kan dam dawn hleinem. Mi pawh doctor hnenah dam lo pawh va kal a, a natna lai tak hmuh chhuah a nih loh chuan a mamawh tak damdawi kha chawh theih a ni tlat lo. Chuvang keini pawh vawinia hian ni e, kan dam lo alawm. Kan Pathian alawm, Pathian duhzawng. Anga nunna kawngah hian kan Pathian i tisa leh thlarau ah. Amaherawh chu he Pathian i kan inhriatna hi kan lo hausakna tur zawk a ni. Chutiang zawng chuan i hmang tangkai ang u hmiang. Mi rethei kan ni tih kan inhriat chuan engkim neitu Krista kan neihna tur zawk a lo ni. Mi in engmah a ni lo tia inhriat poh leh a nunah Krista a hlu. Chu Krista chu a ngaihhlut poh leh a nunah thil tih theihna a thleng hnem thin. Chutiang tur chuan Lalpan Zoram Kristiante hi tunlai khawvel harsatna hmang hian beng nei chuan hre rawh se tiin thurawn min pe a ni. Chuvangin kan zavai mai hian Krista a Pathianin a min hmangaihna hi a ropui a tawp chin a nei dawn lo. I kum a upat tawh vangin lo beidawng suh. I la naupan avang khan ti ve lo tura inngai suh. Tute tan pawh Krista awm apiang te hnenah chuan kan Pathian hian thil ropui tak a la ti zel dawn tih a tum mek a ni. Harsatna lian zawk pawh ni se hneh chunga nung thei turin Kan Pathian chuan a Thlarau Thianghlimin min hruai dawn a ni. Awle, nakinah a tul a nih chuan hun tha zawk leh engtinge kan tih ang, kokim deuh zawk te pawhin he Pathian Lalram chungchang a thlenna tur dik tak leh a thlen theih dan tur chungchang hi keimah mai ni lo. Te pawhin ngaihtuah ho leh te kan tum ang a, vawiin ah hian kei chuan engmah hriat ka nei lo. Amaherawh chu Lalpa min dahna zawnah hian tih tur min pe, chu tih tur min pek chu ti thei tur erawh chuan Lalpa enge awmzia, tun hunin enge awmzia, tun hunah hian enge ka tih ang, enge ka tih tawh lovang a enge ka tih ang tia he laia ka pindan kil tia ka tawngtaina kha kan van Pathian chuan min chhansak thin. Kei aia ropui leh fing leh thil ti thei zawk vek te in ni. Thinlung leh tih tak zet a, Lalpa kochhan leh Lalpa remruat dan hrethiam thei tura in che chhuak a nih ngat chuan, Aw kan ram zim te hi chu e, a va han nuam leh thei dawn tak em! Kan tu leh fa te pawh hi an van dam leh dawn tak em! Lalpan min tihdam a tiam. A Fapa Isua Krista rinnaah chuan tih thianghlim leh tihdam kan ni tawh. Hei hi a taka chang turin vawinia hian Zoram Kristian te kan Pathian zia min hailan sak a, tichuan nun hausa, Krista hausakna leh thil tih theihna chan tur chang mai theiin Thlarauin kan hnenah a dah reng tawh a ni. Khitah khutah sawtah i zawng lovang u. Hetah kan awmna theuhah hian Pathian Lalram kan zavai chungah englai pawh thleng thei turin Pathian chuan rem min ruatsak a, a Thlarau Thianghlim Mitin hnenah a pe tawh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Awle, e, tawi tein Pathian hnena lawm thusawi tawngtaina kan nei ange. Lalpa, i thuchah kim lo taka kan hriat te Lalpa kan han puang chhuak a ni a. Mite thusawi ngaihtuah chuan a chi rihin hriatthiam pawh har mai thei. Amaherawh chu Lalpa nangma Thlarau Thianghlim tanpuina leh kaihhruaina hnuaiah chuan a mamawhtute hnenah Lalpa hna i thawk chhunzawm ang a, a tul angin nangin hna i thawk zel ang tih ka ring a. Chuvangin zanina Lalpa tun huna kan thusawi zawng zawng i thu kan sawi te kha Khan daih hriam tawn eng a ngai pawh hriam zawk. A sawitu leh ngaithlatute a at thei a ni a. Chuvangin kei leh ngaithlatute ah i thlarau thianghlim thil tih theihna lan chhuah tir la. He kan ram tih dam i duhna leh Lalpa siam thar leh i duhna hi a taka puitlinna hmanrua tan Lalpa Hote angin lang mah se, mal min sawmsak turin ka rawn dil che a ni. I thu ang zel a, nangmah ringtute leh nangmah beiseitute leh. Nangmah lama nuntui hal, nangmah beiseina chang hre lo beidawng mek te pawh nangmah lama min hip tlat a, i hnena min hruai thleng ngei turin kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn dil a che. Amen.